Aw i Sazote channel ah ka lo lawm leh vek chu a. January ni 15 2026 a ni a. India Defence tun tumah hian kan han luh chilh leh dawn a. Chumi hmain US hmalakna thenkhat hi han tarlang leh lawk ila. Hei Donald Trump a sorkar hian dan lo US a pem lut te thawn chhuah kawngah hian an hmalakna chak takin an kalpui a. Hei hi Trump a hmalakna lian tham ber zinga mi ni te pawn a lang nghe nghe. America First tih thupui a kalpuina ah hian Ram dang mi dan lova US a pem lut hnawh chhuahna kawngah chak takin tunah hian hma an la a ni a. Chu chu hei tunah hian US hian visa nuai khat chuang zet an tih tawp sak tawh. US sorkar chuan kum 2025 khan an rama pem lut pawi khawihna inhnam hnawih te dap chhuakin hna an kalpui a. He an kalpuina peng khatah hian visa an pek chhuah tawh zinga nuai khat chuang an tih tawp sak tawh nghe nghe. Heng zingah hian zirlai sang riat an tel. State Department, America himna vawn nun zelna atana pawi khawitute chu US State Department himna vawn nun zelna atana pawi khawitute chu an thawn kir zel dawn niin an sawi. State Department Principal Deputy Spokesperson Tommy Pigott chuan President Trump kaihhruai sorkar chuan kum khat pawh tling lova ram dang mi US a pawi khawihna hrang hranga inhnamhnawihte visa nuai khat chuang a tihtawp sak tawh niin a sawi a. Visa tihtawp sak zingah hian pawi khawihna thlenga thiam lo chantir te bakah mi kut thlak thin, rukru leh rui chunga motor khal te pawh an tel. Zirlai visa tihtawp sak zinga zanga vel chu ruihhlo an khawih leh an zawrh thin vang a ni bawk. President hlui Joe Biden a hun lai kum 2024 a visa tihtawp sak kha mi singli vel an ni thung. Pigott chuan Trump kaihhruai sorkar chuan America ram leh America mite himna chu a dah pawimawh hmasa ber zel dawn a, an ram himna tichhia leh tider thawng theite lakah venhimna chak takin an kalpui zel dawn tiin a puang a ni. Aw India defence lamah han lut zel ta ila, hei tun tuma kan han sawi ber tura chu Rafale chungchang kha a ni. India chuan Rafale thlawhna 36 leina tur khan deal a siam a, tunah hian France atangin Rafale hi an rawn thleng kim thawkhat nia sawi a ni a, India chuan hmun ralṭi leh a ram thenawm nena boruak sosang tak thlen theihna chutiang a phit chhuak nghal thei turin deployment a kalpui a. Hetah Assam ah te tin West Bengal ah te ramri bial hmun pawimawh ah te heng Rafale te hi thlawk chhuak thei mai turin deploy vek an ni. Tunah hian Rafale jet deal lian tham tak mai sawi ho a ni leh dawn ta. Defence Ministry chuan tun kar chhung hian key meeting an nei dawn a, veibel chhe nuai thum point pahnih panga zet mai chutiang Rafale 140 leina tur ruahmanna an siam rup dawn nia sawi a ni. Defence Ministry of India chuan tun kar chhung hian France atangin Rafale jet 140 leina turin cheng veibel chhe nuai thum point pahnih panga man deal siam an ngaihtuah niin an puang a. He deal hi siam a ni chiah lova, tunah hian sawi hona level ah a awm mek a ni. High level meeting hi ni hnih atanga ni thum chhung neih tur a ni dawn a. Regional threat nasa tak karah India leh a thenawm ram bial buaina hrang hrang te, khawvel buaina hrang hrang te thlirin hei hi India hian a mamawh hmanhmawh nia sawi a ni. Kan hriat angin India hian Rafale engemaw zat an nei a. Tin, Russia atangin chu thar te an nei bawk a, MiG thlawhna neih te hi chu tlemin an hlui ve deuh hlek tawh a, indona mualah chuan la che thei viau mah se la, tunlai modern war a indo thlawhna changkang han in um kualpui tur chuanin India MiG te hi chu tlem chuan an iai awm ve tan ta. Tin, hmannia India chuan a thlawhna chhuan vawr rama siam ve ngei Tejas kha air show ah khan pilot in a tlakpui a, pilot kha a boral nghe nghe. Hei vangin a Tejas hi chhuang ve viau mah se la eng eng emaw technical failure avangin chet sual zeuh zeuh hi a nei a, hei hi rinrawl ah India chuan a la hmang ngam tak tak lo ni te pawn a lang a ni. Tunah hian Russia atangin Su 57 deal a awm hnai dawn niin a lang a, mara chu chu deal te pawh chu han awm mah se la engtikah nge hman thei tura siam a ni ang tih te a la hla deuh hlek dawn. Chuai chuan Rafale bawk hi India ina a nei sa leh India pilot tena an lo chul nel tawh tho. A ralthuam pawh tun hma atanga Mirage 2000 India in a lo nei tawh leh chumi ina a hman ralthuam te hmang chhunzawm thei turin Rafale bawk hi India chuan a thlang leh dawn ni te pawn a lang a, hei Rafale 140 zet lei thei turin deal a awm hnai ni te pawn a lang a, chumi chu tunah hian an ngaihtuah tlang mek dawn a ni. Top Defence Force tena an sawi dan chuan. India ramah hetiang jet indigenous content za zela 30 vel siam tum a nih thu sawiin hei hi Make in India hmalakna nen pawh a inmil viau nia sawi a ni. Mahse heng deal hi local component mandate type 50 to 60 percent local component ram chhung bungrua za a 50 60 bawr vel tel theihna tur chutianga bill tel te pawh chu an tum a, hei hi 114 Rafale hi lei vek ni lovin a then a zar India rama siam chutiang te pawh chu an thil tum dan a ni. He ruahmanna hnuaiah hian Indian Air Force chuan hman nghal theih turin Rafale jet 12 atanga 18 vel chu France atangin an lei dawn ni te pawn a lang a. India atanga thil phut pawimawh tak chu sorkar leh sorkar inremna hmangin France Platform Indigenous Weapon System, France ina an siam chhuah sorkar leh sorkar inremna tur thenkhat a an sawiah chuanin France Platform Rafale ina hman thei tur India ram chhunga missile engemaw zat chutiang siam tel te pawh chu tel dawn nghe nghe a ni. Chu chu tunah hian Rafale hi confirm la ni chiah lo mahse India hotute hian an tih thlu ngei te pawh a rinawm a, amaherawhchu chu Rafale hian elpui a nei mek. India hian eng ber nge, eng thlawhna ber nge tunah hian a kalpui dawn hriat a la ni lova. F 35 stealth fighter te pawh duhthlan tur zingah hian a tel nia sawi a ni a. Rafale hian missile changkang tak tak European ram tangrualina missile an siam chhuah thlawhna platform atanga kah chhuah theih ang chi te pawh a hmang thei dawn a. China leh Pakistan hian Operation Sindoor lai khan China siam PL 15 missile tha tak mai kha an pho lang a, kha kha an hmang a that zia Pakistan chuan hahipin an sawi ve bawk a ni. Defence Ministry in green light an pek chuan he rawtna hi Cabinet Committee on Security atangin phalna hnuhnung lak a la ngai dawn bawk a ni. He inremna hi a hlawhtling a nih chuan India rama Rafale fleet chu thlawhna 76 ah tihpun a ni dawn tihna a ni. Indian Air Force hian Rafale jet 36 tunah hian an nei mek a. Navy hian nikum khan 26 Rafale M an tih Rafale Marine chutiang 26 chu Indian Navy khan an lo order tawh bawk a. Chutiang a nih chuan Su 30, MKI leh Rafale te indigenous platform Tejas te India chuanin thenawm ram Pakistan, China leh ram dang te el nan a nei tawh dawn tihna a ni. Indian Air Force hian Tejas MK 1A jet 180 tunah hian an order mek bawk a, heng order te hi kum 2035 chuan delivery tan hman beisei a ni bawk a ni. Operation Sindoor khan India chuan Rafale kha a thlawh chhuah tir a, a that zia hahipin India chuan a sawi a. Khami vang khan India khan Rafale engemaw zat lei turin a inbuatsaih niin mithiamte chuan an sawi a. Khatah khan Pakistan ina an rawn kah chhuah China siam PL 15 missile kha a hlauhawm viau niin expert te chuan an sawi. Pakistan khan India thlawhna an kap thla nual ni khan an sawi a, chumi tan chuan China missile PL 15 hi a tangkai hle niin an sawi. Chutiang PL 15 missile do let thei turin India hian technology sang zawk a nei a ngai niin expert te chuan an sawi nghe nghe a ni a, chu chu PL 15 khing pha turin European ram tangrualina an siam missile thahnem tak India hian a ngaihtuah mek bawk. Amaherawh chu Rafale 114 zet leina tur hi tunah hian final meeting engmah a la awm lova, sawihona level ah la awm mek a, an pawm a nih chuanin Cabinet Committee on Security lamin an la approve te a la ngai dawn a, chanchin kan la ngai chang zel dawn nia. Puan tur tam tak awm mahse khati chinah khan tun tum chu kan han duh tawk phawt mai a niang chu. Thu thar zawk he channel ah hian in lo ngai chang zel dawn nia.